German ralian chu a hoina lama pianga Amazon chu a ko duai zel mai emoti tur hi ania ke ti du thu sam ang chuan Indo na chu a top mai don lo top ti a chiang ngang mai Germany chuan tran rual pui Italy le Japan anei to a khochak lam atanga Japan ra lo lian la chu khoi ngal buton dar ang maya torhlel om an ni a Italy rama dictator nun rong Mussolini la chu padu am top khok Africa khomwal pui zong zong pum mom tum tlat alo ni boka asipai te nun nala render silo chuti lai tak chuan ama zonga Indo na muala zuang lut ve du mi lo America chu Japanin an chhai kola Pearl Harbor a bom chiat sak vek awangin Indo na muala chuan thuam pham kim nen alo zuang lut ve ta boka Indo na mei pui chu a in hlap sang don chau ti hai rual ani lo dam chak to lo thi lo na reng nei to lo Timothy tan chuan Indo chu thil lo om ani ve lowa atan thi le damin om zia anei miau to lo awangin ral bu bit kara zuan lu te hlei chu nuam ati zo ke moti mai tur hi ani mun sanga Indo na chu rap thak khopin kalmup mup thoma se Arab thak zual lai chu Africa khomwal pui in chua in beina chu ani Italy chuan Ethiopia ram ala a op ngal mi a then om ram dang te chu anger le ngal chur boka tangrual lamtan Africa khomwal pui chu ngai tha chi ani to lo Africa khomwal pui pum pui chu Italy thu hnuaya emo Germany thu hnuaya emo omta sela Suez Canal po chu an thu hnuaya anda mi to don awangin le lamtan chuan chet a har sa em to dona Indona a chakle chaklo thlenga shilphak tur thil ani Suez Canal chu khovel peng thuam poimo lai ber ti ngam khopa mun poimo kho chakle kho thlang mai ba ka Europe khomwal pui le America khomwal pui in kalpo na tan thlenga mun poimo top khok ani awangin British sarkar po chuan Africa khomwal puya Italy ram zau zel tur chu thapui thoa dan atum ve meka Indo na ol sam tak zong ani hau lo mai Suez Canala ro rel tu ni tuma in nor na chu a hau tak ema chumitluk chia Indo na hau tak chu nail lui pui kama in be na chu ani nun nala a hek ngiang mai helai hmuna British sipai rual te hi Army of the Nile ti in minglem an vua an huai sena an tumarua Italy tan po ne ngai na a omlo ani ber mai chu lui pui kam vel in chua Indo na chuan British sipai rual General Archibald Wavell a hote chuan nasa takin ma an sona Italy in alo obbe to ram Ethiopia le a che velami te po an la le duaya tu na chuan chulai mun vel chu British kuta alo om le ta chu ne na chang tura nun na an chan na sat zia ero rap thak tak ani chulai thaler mun kol vul mai chuan chu tiang zat nun na lem zo chu a phu chi MT chu ngai tu tham tak ani thung Timothy chuan nai lui pui dum pol rui mai chu Indo na muala tang chuan voi tam tak alo thlir to a Indo na le lung len na chu thil in me lo ber ni ma se akal san ta khovel chu angaya ala thahlela ma se chu a khovel chuan anu chon ta si a nai lui pui moi tak chuan Indo na awanga chaw tong khong le aril runa po na satakin a hnem thin traw thla chawhmalam ani a Africa thaler chu alum huama thlifim han tho ei po om lo ahma thani chung chu cholha dam na le thok han lak na hun po om mi lovin Italy sipai tenen nai lui pui kama chuan an Indoa thi hlaw ngoi sipai tam tak an thi lain makdeu main thi hlaw velo Timothy chu adam kho chuak zinga atang zel maya ral bu bit na le in be na sat na laya mun hlau om berbera thi hlau oma a om po in makdeu main adam zinga tel le thin tlai ni atla don suar to a Timothy chuan nai lui pui ngoi muk mai le dum pol rui mai chu ral atangin athlir vonga chu lui pui athlir piang chuan ke timit meng dum pol moi em mai kha amit kha a alo lang zia mangai om ma a entrin na mit meng moi tak bum tu mit meng lo ni ta jok si chu angai tu a mak atitul tula oi le lo thut chang po anei thin ma se achiang ema
midoi zep le mi chak lo te anga fia na dang le chuan lam engemaw zon atum lem lo zungbun khan anem nge chiang tok em ani chu tlai kho har thlak tak hnuaia a thlir mek leilung sen kol vul mai le tuipui pol rui mai te chu adam lai mitin tun bak chu a thlir to lo mai thei ti te angai tu kai zela kho har ruk veng na chuan a kian san theilo zan alo ni anga zan lai pela emo atuk lam emo chuan italy sipai telaka norpui chhuat turin an thok chuak le to dona avan nei na in adai to kher lo mai thei in do chu hreom ati em hran lova thi la a hlau hek lo ma se thi tura a han in da tak tak chang chuan anun hlui ngai om tak tak te an in le avela pangpar te anu thlan te keitinui mel thleng chuan amit thla a alo lang le thina alo ngai tu le veng thin ano panlai angai tu chuaka anu nen har sataka an khosak chho ve trok dan te thian ngai na rual lek ani atanga thian po kom ve man manglo khopa anu na thok apui thin lai te chu amit thla lo langa chuta alo tlangwal chuak ve a na a thok ve tak tak theita a anu po nuam sataka siam ve thei ngei to dona a in hriat laia anu in athi san le tak si dan te chu angai tu kai zela a he chu a pet fana lusuna rilruna taka a om laia ama hnem thin tu keiti bok angai tu chuak le a lung oi lo mel deuh tak ner deuh sak pa in vaivuta chuan chil a han chak phara thon thu then khata meicherin om lo tak tak chan chin te a lo chhir ve to a chu meicherin om lo ho chu a huwa mai po nilovin atenin atena keiti chu thiang hlim fam kima a lo ngai thin a lo ni teuh si lo tuna angai dana chuan meichhia chu thu mun vek rin omna le takna reng nei lo chelai le ter an ni ringot to maya meicherin om tak tak te chu suang tu na le du thu sam rama bak an lo om reng lo ti chu angai dan ani mia to chutia angai tu na koma ama chawa alo thut reng lai chuan a ko kia an ron beng thut maya rang fashanin ale hoya Africa khomwal pui an thlen hnuwa a thian char thar thlama salama an in do chung zong po a abula tang chot thin uili chuan nui var chung hian alo chuk ena Timothy chu a han nui ve saka nai lui pui lam chu a hoisan le ngala ngoi rengin uili chu abula chuan aron thu ve a Timothy chuan uili so lui pui dum pol rui mai so engtin nge ingai ve a han ti a Willi chuan ngai sam mel fashan hian ka hmuning takhop mai engti rei nge mo helai hmuna hian kan in do don le a han ti a Timothy chuan nui hak pa hian kumkhua point ani mai theya zan ina po top thut mai thei a han ti a Willi chuan makti mel fashana Timothy en pa chuan zan ina ato pangmo ya ta emni a han ti ha a Timothy chuan luipui lam thlir reng chung chuan zan ina emo naktu ka emo hian ral be turin kan thok chuak le mai dona kan thi hlau chuan indo na chu kan tan chuan atop ani mai alom alo ti le maya Willi chuan room deuh ngat pa hian zan in tlaya chanchin thar kan don kha ilo hreve to em a han ti a Timothy chuan lu alo thing maya Willi chuan ner deuh nang chung hian Egypt ram tuipui kama Italy sipai te chan chau to zia hria in Hitler chuan thlama salam khan ral thum le sipai tam tak aron thon bel vak mai ani ome he khomwal puya an chan hi cheviau to ma se tlom chu ala tum lo chiang khop an sipai zong te ho khom turin an general room romela aron tir zui le ngala kan chan hi a tharei ngu tangemo tuna po libiaram marlam biala sirenaika chu British kut atangin an la let to a Suez Canal lak ngei tumin kan omna lam hi an ron pan mup mai ani o masin hlom tak hian ti pa in chil a han chak phara Timothy chuan ngai sam mel farhan hian kan in do le vakanga ti nia sipai kan ni miawa nadang kan nei chuang hleinem alo ti maya Willi chuan lung oilo mel zeta Timothy en pa chuan kan thi to mai the ni nang lel lol po hi
ivan nei na hian atlin to bi kher lo mai the sin a han tinga ta Timothy chuan chu wang reng chu alom zan in hian indo na chu atop to mai thei ka ti eng tiklai po hian indo na hi atop thut thei reng ani alo ti vele maya uili chuan a thian pa chu a han thut nai sawa thi na hi enga tan mai ngai lo ti naim ni a han ti le a an ngoi dun wang nu chuan Timothy chuan uili ke chu he lui pui moi takkam vel hi thi nan ka ye hau hleinem hei aya thi na tura munduam hi a om chuang don emoni le a han ti daya uili chuan a thian pa chu a han thlek le he hoa nang hi kan in do lai po khan thi hi soi fo maya thi hi ichak emoni tak le a han ti le a Timothy chuan bung ngat hian ka hre hran lo alo ti maya uili chuan han chan le mai ngai na po a hrelo Timothy bok chuan nang thi hlawem ni a han ti le ta uili chuan hlau em hran lowa ka chak hek lo ka du thu sam chu dam chu ani alom ati a Timothy chuan zoi sap hian iwan nei hle mai dam chan tur ila ne ni don chu dam chan nei lo thi hlau lo tan chuan in do na te hi in fiam na hlim om tak ani chang a om ve boka sin a han ti le a uili chuan a thian pa thu soi chu aman thiam ve tan ta anin do chung zonga thi hlo om tak taka Timothy a che thin kha mak alo ti thina a thuai deuh ni in a hrial thin ma se tuna athu soi hmang atang chuan a thian pa chuan beidon na thuk tak engemaw aneya atan damin omzia anei to lowa chu wanga mak ati khopa che thin alo ni ti chu aman thiam ve tan to an in hriat na ala rei lowa thuruk top khok han in zo em chu a hre deuh na a ma se in thlahung ang reng tak hian i har sat na to ka hriat thiam pui ve lo che awang ani mai thei min hril ve du chuan ka ngai thla chak khop mai a han ti a Timothy chuan amit meng thim rai mai chuan uili chu chiang fashan hian a han ena lui pui lam chu a thlir le a ram mak hian dam chan ka nei ve to lo ati sapa uili chuan a thian pa dara kwa pa chuan tim dam chan ila ne sin ila thi lo wang hian dam chan ila ne ani a han ti a Timothy chuan a thian pa chu a han ena i hre thiam phak lawang phatsan kania khovela kamirin berin min phatsana chumini atang chuan ka dam chak ve thin na zong te chuan min thlo bo san zo ta a thi ka hlau thin na zong te po chumini atang vek chuan an thlok bo zo ta ani nang angin thi na hi ka hlau ve lo ati a uili chuan thu tak zet hian ka hre thiam mai theyasin karin danin ingai zong in pasal anei san che ani mel mi pa ini chuan chu ringot chu thi na thama ingai tur ani lo inu le pa emo i u nau te emo po a soizo ma chuan Timothy chuan nu le pa le u nau ka nei lo alo ti khala uili chuan a thian pa chu a han en le vonga amit meng po adul ve deuh roi to Timothy bok chuan alo tong khal le a ka pa chu engang mi nge ani ka hrelowa kanu chuan min hmangai em a ma se athi to a han ti bung le maka atu ma chu an mita anin en ngam to lo an malama hlang reng taka nail lui pui dum pol rui mai tlai ni tlaturin a chhun tle deuh sur chu an thira an ngoi ta wanga reife an ngoi wang nu chuan uili chuan chu po ni se nangma ila thilowa nangma hi idam chan chu ani dam chan dang i nei lo nangma liau hi idam chan chu ani a han ti le a Timothy chuan kala thilo chu ani mai thei ma se minunga chhirtlak ero kani ve to chuang hleinem a chang chuan ka thidai to ni hian ka hre thin asin ati a uili chuan a thian pa beidon zia le a chan chau zia chu a hmuthiam ve deuh ruai to a lainat mel fashan hian a ena nem turin a tongkam thiam na in atlin to lo ti a hria a nem tum chi ni po in a hre to mang lo in do na ruama chuan a huai sen le adu rum ber an ni a tuna ero chuan sipaya zonga rilru no ber an ni ti hai rual lowin an mit tui parol deuh kuanga an ti muk lutuk om zenei chuang si lo chu thlak tumin uili chuan voina kan general thu soi kha i hre ve em a han ti thuta
Timothy chuan buk ngat pa hian ka hriat hnu bak engmah soilo indona hian a hnung lama midoi zep biru te an dam chuak kher lowa ral matonga mi huai sen te an thi kher hek lo ti te zong a soi ma khan atakin voi tam tak kalo hreto ma se general archibald wevel hi chu miro pui tak ani ti chu kapom khop mai a han ti a nia Italy in an rama ya an lo opto ramzau tak chu general archibald wevel ho chuan an chu let le to a malam pan zel tumin an in se ru sau sawa ma po an son chak ngiang mai Willie chuan a thian pa dara ben thak thak pa chuan ente chimlam ram so han thlir te mitlin to ka thaler in pha cham dur mai so kan ram lak zel tur alani so khoilai hmuna son nge Italy sipai ten bom hlo om berber chi an phum ru ka khoilai hmuna son nge min lo lam bun don a hriat mi lo ania chu chu kan hma ba ka ni nai lui pui dum pol moi em mai hi I thira isuang tu na chu alung len thak zong in ila kom theya ya viau nge mo imol viau le ti pa hian a han nui hak haka Timothy chuan nui hak pa in ka boka kamol tel bok mole Willie han ngai tu chiang te mi a te hi kan nui zat fo thina eng hel nei lo an nun o om zia hi kan lo ngai tu thleng lo thin mai mai alom mole alo ti let ve a Willie chu angoi wangwanga zawak lo hian anui ve a chu mi a te chu I lo odru viau thin ti na ni mo chu tina na a ve vak la ani mai alom a han ti a Timothy chuan thu tak angreng fe hian ka to alom a le chuan ngai na po om to lo alo ti bul maka a o ka chua ka tang chuan fiam thu khum zui chi ani lo ti a chiang reng mai Timothy te thian dun chu an kem lampan chuan an kal dun nak naka in nai te ya ka le ti lo chuan ngai tu na ero a in hlat viau mai thei tlangwal chuak hlot a thazarual lek an ni a in do chu an tan anuam viau ani theya ral rama han tal vel te chu a hlim om dang lam viau po ani thei ma se le lama thlir chuan nun nuam ti hun wang lai hlim na le zalen na chen nuam ti hun lai ani a ral rama han om bo dai mai chu an ta na the om viau thei bok eng po ni se chumi te thian dun mit meng atang chuan an khovel thlir dan chu rin thiam a har sakhop mai ngoi rengin akala Willie chuan akha tokin vaivut te chu a han pet khule lai thina Timothy ero chu ding takin a hmalam en ngar chungin ngai tua ding tak nei ni om tak hian akal ngawa chik taka en tu tan ero amit meng thim raya kho har ruk na lo lang chu mai thei ani hok lo